Yes, hello, hello. Minecraft hei hnuai hian kan en anga Minecraft 1.19 ah kan lo khel tawh dawn a. Chuanin kan khelh hma hianin eng mawni set danglam lawk ngai a video ah hianin render distance hi 14 in kan duh a. Frame rate hi 60 velah kan dang a. Sang lutuk a ngai lo va. A chuan music hi Off daih ang kha chu nakinah kan duh chuan kan dah belh thei a. Kan off daih eng a, volume pawh hi tlemin kan ti sawi deuh hret ang a. FOV hi normal ah hian kan dang a. Chuanin kan lo khel tan ang a, single player a ni eng a. Umm tunah chuan a hming tur kan phuang a, hming turah a hma khan Mizo tih te eng nge Mizo Pro Minecraft te kan lo khel zo chiah a, chuan enge kan neih tawh kha Minecraft khawvel thar tih leh Mizo Pro Minecraft tih kha kan nei tawh a, kha Mizo tih te khawvel thar tih ang che Mizo tawng ang chi te kha ka rawn hmang a, kha zawn awlsam nan Mizo tawnga khel tih hriat nan khan ni ve a, Mizo Minecraft aw Minecraft tih dam a sai la Minecraft Mizo 1.19 of India. Hmm, tun survival ngan khel anga tun tan chuan hardcore kan khel lo anga survival ngan khel anga difficulty sa hianin hard in kan ti anga game rules a bak hi thlak danglam mai awm lo a. Hmm, kan create thei ta. Khawngaihin drum roll. Yes. Savannah ah kan awm a. Hmm, a hmasa bera kan tih ka tih thin dan chuanin hei ka spawn na tak hi ka spawn block hi heng ka chhinchhiah thin a spawn chunks hi awm a spawn chunks ah hianin enge survival base ang tak tak kha eh starter house pawh la ni lo survival base ang kha ka lo siam thin a hei hi 1.19 a ni a nakinah kan la enkawl anga savannah kan spawn a savannah hi khawvel tharah han savannah hi kan spawn tawh a kan insawn hret anga kan hawi kual vel lawk ang hmasain tlangah hian kan lawn anga kan thlir kual vel dawn a ni. Nge 1.19 ah hian enge thil danglam deuh ho kha kan en dawn a umm tlang velah hi chuan danglam vak a awm lo ang a biomes pakhat an rawn add thar a chu chu mangrove biomes tih a ni a mangrove biomes te pawh nakinah kan la zawng a tunah chuan survive hrih phawt ang khilaiah hian mountain a awm a villager a awm a villager villager outpost a awm hi chuanin village hnai tihna a ni a chuanin sawtlamah pawh sawn jungle vek a ni a. Hmm. E chuanin thil pakhat leh hei skin thar kan nei a hei hi kan skin hman tur a ni a en chian duh chuan ti hianin hei hi kan skin thar hman tur a ni hian kan siam ve chin a ah ka siam thiam vak lo a kan hmang chin a ni chuanin skin kha pakhat khan min lo siam tawh hmanah tunge ka hre tawh lo kan zawng leh ngial a mahse ka hmu zo lo a min lo hrethiam seng min lo ngaidam seng duh chuan an lo create leh thei a chuanin hei ka hmai chu hetiang tur hi a ni a ti hi ka hmai a neng a chuanin enge ka thawmhnaw te pawh hi duh chuan an lo thlak thei a khanin ih in duh duh dan skin te kha lo suggest ula chuan min rawn thawn ula engtin maw ni eh min rawn thawn theih dan pawh pakhat tha deuh mai a awm thar chu chu Instagram account ka siam thar a link ka rawn dang a tah khan duh leh min rawn follow ula khanin enge thil update ang chi te kha ka rawn post ve thin a eng kha in hmu duh nih chuanin Instagram ah khan lo follow ula chuanin chu thlalak ang chi te pawh thlalak ang chi te pawh in min rawn thawn duh nih chuanin tah te khan min rawn thawn ula kan awm ta sa sa a thil pawimawh ho hi kan ti hmasa phawt ang a pawimawh tih ah khanin stone tools vel ho kha a ni ang a tun ka khelh tur ah hi chuanin thil chip chiar lutuk khan ka rawn sawi tawh dawn lo a tutorial ang khan ka rawn ti tawh dawn lo a game ai thiam deuh vek kha in lo ni a. Chuan chuanin ka rawn khel ve tawp dawn a ni. Ka tih thin duh dan ang chuanin tin stone pathum ka la a, keimah bikah chuanin chuanin pickaxe ka siam a, stone pickaxe ka siam hmasa ber a. Chuanin stone pickaxe a neih hnu khanin lung hi sawmthum vel ka la thin a. Sawmthum vel ka lakna chhan em em pawh ka nei chuang lo a amaherawhchu chu eh a tir te ah hi chuanin hei kan mamawh tur ang chen vel kha lak ka duh thin a. Khanin sawmthum a ni a chuanin stick ka siam belh ang a umm lehkhabu hi ka en tawn mai dawn a. Ngaw rawh auto jump a lo in on nih hi umm video settings ah hian eh controller ah auto jump hi kan off ang a auto jump kan duh lo va chuan chuan kan off daih ang spawn kha khawilai nge kha umm khawi tlai vel khunin ka hria kan spawn plane lamah chuan kan kal chin anga enge awm kan en dawn a ni tunah chuan chhun lai tak a ni vel a chu zan a ni vat dawn a ei tur leh mutna tur kha kan zawn vat vat a ngai a beram kan zawn angai a ni sawtlaiah sawn beram an awm a beram pathum kan duh a chuan chaw chu hei hi vawksa te kan ei hrih mai ang a. Ania eh sawtah hi jungle te a awm tha lutuk a zia dawn e a zia dawn e. Hello beram hi pathum kan duh a pathum kan nei a hei chu kan zuah hreng a nakinah beram te pawh kan la vulh dawn a ni chuanin tiang ka kal pah hianin ih hei seed hi ka la khawm zel ang a hei nakinah kan la ching dawn a bread a siam theih a hemi hmang hian wheat kan ching ang a chuan wheat hmang khan bread a siam theih a chuanin tlai kawl hi tlem kan la ang a mah chu thil hlauhawm an awm lo tawh. Ih tir ai chuan fimkhur hle a ngai a armor engmah kan la nei lo a chuan chuan kan fimkhur hle dawn a ni chuan thih loh kan tum bawk ang a hardcore a ni lo a amaherawh chu thih loh theih dan ang kha kan zawng zel dawn a ni deep dark ah te pawh kan la kal ang a amaherawh chu tun episode ah chuanin kan la en hman dawn lo a hei thil tangkai huh Thil enge kan la mamawh tur ang chi basic deuh deuh ho kha kan ti hmasa phawt ang a, nakinah hmanrua te neih that hunah khanin chutiang biomes thar ang chi te emaw kha kan la en dawn a ni. Ril a ṭam dawn hnaia eitur hi kan ei vat vat a ngai a, zanin chu vawksa kan hmeh dawn a ni. Nice, sakawr te pawh an awm a ti ngai hi. Nakinah schedule te kan hmuh chuanin sakawr te pawh kan la nei ang a, ih tun episode ah aw village kan hmu. Zan a ni dawn hnai a, Minecraft khelh tir hi chuan village hi ka zawng vat zel a, chhan chu village ah hian tawmhulna leh hei thil chi hrang hrang pawimawh tak tak kha a awm a, hei khum te pawh siam chawp ngai lo in tami hi kan nei mai thei a, apple te pawh kan nei a, bread te pawh potato la awm zui tha lutuk tha lutuk umm chest hi nakinah kan la duh dawn a, chuan chest hi ka lo lak sak lawk mai ang chu aw in neitu pawh an awm lo a ni hei hi chuan villager ho hi an mu dawn tawh a. Ram lo a khun awm nual a village ah hian kan awm hrih lawk ang a chuan thil tangkai ho kha kan ti dawn a ni tunah hianin mahse damage ka lak reng chuanin ka thi mai dawn a damage te pawh lak loh zeuh zeuh kan tum ang a furnace te pawh awm lawk sa a hei hi blacksmith a ni a blacksmith ah hian lut tha tak tak awm thin a hei enge awm kan en dawn a ni ahh yes iron helmet. Leh iron boot a lo awm a chang pawh kan la ang a chuan chest pawh hi kan lak sak daih ang sana ni an mu tawh dawn a an awm an awm em awm lo an bo vak vak loh nan khanin nakinah enge zombies ten an lo thah loh nan khanin kan hum daih ang a yes boot pakhat kan hmuh belh a chest hi kan duh dawn bawk a thank you aw hepa pawh a mu a khanin. Um kan kan khung hrih lawk ang a nakinah mahni puala in tur ang chi te kha kan la siam dawn a ni umm awm an awm lo ngaw tela hi kan base turin kan siam rem lawk dawn a ni umm. Ahh zan a ni a monster an lo spawn dawn tan tawh a chaw hi an chhum lawk ang a tah hian chhum tel ve lawk teh ang. Kan fang kual leh lawk ang a tilai vel hi kan en kual lawk ang a umm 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 thein awm an awm em awm lo awm in awm em awm a. Awm bawk a. Villager ho hi iron farm siam nan khan kan hmang dawn a chuvang chuanin an lo dah tha hri anih chu an hausa vak lo a ni he village hi chu eh time pahnih an lo awm sa hei tha dawn lutuk a eng nge an chin potato ania carrot an ching em. Ah, carrot an ching lo ni maw eh carrot pawh an ching e yes nice an kan duh chu kan nei kim der mai yes armor armor tha lo awm a chuanin no pawh lo awm a emerald emerald te hi nakinah tangkai dawn lutuk a chan chu ih hei villager ho hi kan la in trade pui dawn a Handloom ho in hi a va mawi ve tah hian ka awm zawk mai dawn mawn le tah hian awm daih zawk ang aw. Ahh. No no no. Nice iron. Starter base pawh la ni lo. Base ang chi kha kan nei a chu khi khi lai khi a ni a. Villager in kha a ni a villager inah khan kan lo awm hrih lawk dawn a ni. Chuanin cave lian tak a ni a nakinah kan la en ang kha te pawh kha. Umm chuanin ka sawi leh duh chu iron leh ting vel hi kan mamawh zo thei dawn lo a kan la mamawh reng dawn a khi iron golem khi kan hmu ang a villager ho hian iron golem hi an spawn thin a chuan chuti chu kan hmang tangkai a kan hmang tangkai anga chuanin ah iron farm te emaw kha kan siam vat ang a umm mine reng kha a buaithlak a. Enge enge lo ti ka in a ni tawh aw hei in a ni lo aw ka in a ni tawh hei hi ka in a ni tawh a hrin a umm tikhanin book te ka lo sa a sa a tih la villager dik tak chuan villager book te a ni a khatah khan kan lo awm hrih lawk ang a umm starter base te kan siam hma chu tilai hian kan awm hrih ang a farm thenkhat kan mamawh tur thenkhat ho kha va hnai ve kan mamawh tur thenkhat ho kha tilai hian kan lo farm dawn a ni hei kan hmung a iron hi pali chiah kan la nei a kan hming nge iron neitu kan nih na ah khanin iron hi pali chiah kan la ni nei hria chuan chuanin iron hi kan zawn vat vat a ngai dawn a amaherawhchu chu hei iron aia kan mamawh hmasak chu ah chaw kha kan mamawh hmasa a chuan chuanin tilai hianin ih carrot leh potato hi kan lo ching hrih lawk ang a umm light te hi kan chhing a chuanin iron free iron neih theih dan tha deuh mai pakhat a awm a chu chu emerald kan nei a emerald hi umm villager hnenah an kalpui ang a daih turah a ngai ang umm villager hi an awm em leh chuanin work station ho hi kan ti chhe vek dawn hei villager ho hi hna thawk lo se kan duh a an thawk chuan a buai thin. Ahh hna in duh em umm tunge fisherman ni duh aw fisherman atangin hei bucket kan kan lei thei a khan kan lei chuanin sangha nen khan kan dawng kawp a amaherawhchu sangha kan mamawh lo va ih bucket hi kan mamawh zawk chu a ni a in lo kalsawn lawk thei ngem umm. Khanin a kinah ka rawn kal leh dawn e aw. In kan lo khar hring a. Um. Ooh, khawngaih em. Um, chhuah lawk ang. Uh. Um. Um, i zalen e. Um, bye bye. Yes, mesa biome sa awm tilai so. Nice, gold atanga mesa biome sa hianin gold chu kan tla cham dawn lo ve. Um, thing lo kit lawk ang. Ahh bawng leh beram chu kan lo nei tawh a bawng leh beram hi umm bawng leh beram hianin wheat hi an ei thin avangin wheat hi kan ching leh nghal dawn a wheat chinna tur kan ngaihtuah leh nghal ang a. One two three four one one two three four. Umm tikhanin kan lo ching tawh a mara chu khu kan hmuh khawn tlem ang reng khawp a umm kan chhin belh zel ang a potato leh carrot te pawh khi tlai kan chin ho pawh kan la thlang a tah hian kan ching daih dawn a ni chuanin hei iron golem hi lo in spawn thin a iron golem atang hianin iron farm sieve tuk tak mai kha kan siam thei a. Anin. Iron hi iron golem hi tin kan lo that char char anga rawn piang leh zel tur a ngai la. Tunah chu hei he aia changkang deuh hlek hian nakinah nakin deuhah kan siam dawn a ni. Changkang lo tlat tawh a. Aww iron te khan kan nei a iron pathum kan nei a bawng te hi an ril ṭam leh tawhin ka hria beram beram bawng bawng tikhanin kan thlai chin te ho hi ṭhan len hun kan nghak ang a an len hnuah khanin chaw te kan neih belh teuh ang a chuanin ran chaw te pawh ei tur kan ei tur ang chi te pawh kan neih belh teuh dawn a ni. Aw tikhan hun engmawni chen chhung kha kan lo khel a chuanin kan farm te pawh kan en ang a hianin potato carrot leh wheat te kha lo ka lo phun vek tawh a heng hi harvest vek theih tawh a tiin kan lo harvest ang a chuanin hemi bakah hian farm pakhat kan siam belh bawk a sawtah lai chuanin kan en nghal law lawng a tilai khuan khu tikhuanin farm ka lo siam belh a tilai mi te pawh khu kan la a chuanin hei kan thil ei pawh hi baked potato hi kan ei tawh dawn a ni chuanin hei kan hmung a step te ka lo siam a chuan tilaiin umm ar ka lo vulh a ar ho hi nakinah kan la ei dawn a kan ar kan K F C ni a heng ho hi aw chuan hei kan hmung a kan in hi ih mining ka lo nei a cave ah khan ka lo kal a chuan heng ho hi kan nei a ni a. Umm iron hi stack khat leh tlem kan nei a diamond te pawh kan nei a hei diamond pickaxe te kan lo siam a chumi kan mine na kan mining kan tihna vel chu lo en lawk ila. Moss. Minecraft chess. Diamond pickaxe kan nei a diamond te pawh kan hmu a iron pawh stack khat leh tlem kan nei a chuan lapis te redstone te kan nei a chuan name tag te pawh kan hmu hlauh a chuan van neih thlak takin protection 4 lehkhabu kan hmu a hi nakinah anvil te kan neih hunah khanin umm kan armor ah khan khawi hmun berah khan kan dah dawn a ni tunah chuan hei kan hmung a armor hi engmah ka la nei lo a chuan chuan armor kan siam lawk ang a khanin armor kan nei that tawh a tu chu nakinah kan siam belh ang a chuan hei kan hmung a kalkawng te ka lo siam a tih ang khanin kalkawng te ka lo siam a ka sawi thin ang khanin iron hi kan mamawh tawp thei dawn lo a chuvang chuan tilai hian iron farm siamna turin ka lo lai kuar a tilai hianin kan en anga kan hmuh thei ngem aw. Ai aw khu khutah khuan iron golem ten iron golem ten iron farm ka lo siam anga khutah khuan iron golem an lo tlang a tin te kha kan lo ti vel chhin a aw khan tin kha kan mine lo neih te chu ni a chuan thil pakhat ka hre chhuak a hei 1.19 ah kan khel a amaherawhchu 1.19 thil kha eng vak mah kha kan lo la ti reng reng lo a chuan chuan 1.19 thil vel kha kan ti dawn a 1.19 thil ah chuanin ih a hmasa berah chuanin. Lawng kan siam ang a lawngah hianin chest a dah thei a a kan dah dawn a tian a ni em umm thian a ni a saw sawti lai sawn ruin portal a awm a ruin portal ah sawnin. Enge awm kan va en suai ang a hmm hmm ahh chest hi awm lo mi hmm hei chu nakinah kan ti mai dawn nia a inphum a ni ang hnuaiah khan kan kal kual vel chhin phawt ang a sawt lamah sawnin mesa biomes kha a awm a mesa biomes lamah sawnin aw kal lo zawk teh ang hetlamah hian kal zawk daih teh ang. Pumpkin te hi kan lang a nikinah villager ho hnenah khan kan la trade leh dawn a hei ding te pawh hi pumpkin leh melon kha kan trade leh anga emerald neih theih dan awlsam tak kha a ni a pumpkin leh melon kha kan la ching dawn a ni tah hian chest a awm em rune portal ah hian kan en leh anga enchanted golden apple a awm thin a notch apple te pawh an ti a mahse chu tunah chuan a awm hrih lo a gold erawh hi chu kan lang a. Gold tam tak kan la mamawh dawn a e sugar cane pawh hi ka la la miah lo tunah hian sugar cane a awm a sugar cane te pawh hi lehkhabu siam nan khan hman theih dawn a kan la hmang teuh dawn a ni mangrove biomes thar a awm a chu chu kan zawng deuh a khitlamah hian kan spawn na a awm a tlangpang hian kal chhin ang engah engah nge kan kal east lamah kan kal a kan haw lamah chuan west lamah kan haw ve leh thung a mangrove biomes an zawng a ni tunah chuan. Hei chu village lian ve deuh anih hi blacksmith te a awm a hello aww lehkhabu hi ka lo hawh lawk ang aw lehkhabu te hi ka lo hawh lawk ang a a dang a la awm em aw awm tawh lo ni eng e. 1.19 thil pakhat chiah kan la hmu chu chu englo kha a ni a ah lawng kha maw tlang mawi tak tak te chu a awm a mahse hei chu 1.18 update kha a ni si a nice ve hi chu nice eh dripstone a awm tilai sawn dripstone a awm a dripstone saw kan duh lutuk dripstone saw kan la lawk ang umm khawnge lawng kha lungah hianin tian dah ila umm an inventory kha a ni a circle box angin a hman theih ang kan en chhin ang a kan chhuk ang a kan tih chhiat khanin a chhi em kan en lawk ang hei hi aw a chhe tel vek a ni maw umm inventory full deuh hlek a duh ai chuanin aw eng enge kan paih theih kan en lawk ang. Umm hei kan paih thei a thing hi kan mamawh hrih lo a lung pawh kan mamawh hrih lo a hi kan la lawk ang engmawni zat kan lang a farm belh kher ngai lovin maw engte pawh hi farm a siam thei a duh chuan mah chu farm siam kher ngai lovin ten kan mamawh zat kha kan la mai ang a ta tang hianin tha ang. Duain inventory full tawh a kan haw hrih leh phawt a ngai dawn a kan adventure chu kan duh tawk leh hrih phawt mai dawn a ni aw tikhan kan base lamah khan kan lo let leh tawh a chuan hei potato hi ka lo harvest a tin ho hi tah chuanin kan dang a lava kha dripstone hmangin ka lo farm bawk a hmang khanin kan lo smelt ang a hetlaiah hian ka lo siam a hei ti hian maw chuan hemi chungah hianin. Kan smell tur kha ka dang a tichuan tah hian lava in a chawm char char a a fit char char a baked potato kha a lo awm char char ang a baked potato hi kan ei tur a ni deuh hrih char char dawn a chuvang chuan baked baked potato hi hian lo awm seng in video te lo sei leh dawn tawh tin ah video tawp lampang kan lo hnaih leh dawn a ka sawi duh chu video tir lamah khan lo sawi zawk tur a ni a chhan chu za sawmnga vel hian an lo en tawh lo thin a fifty percent vel hian tawp rawt thleng hian an lo en thin a a tirah khan lo sawi la tha tur amaherawhchu chu ka sawi tho ang a umm ka sawi duh chu ka video te hi tihian ka post hianin mi sanghnih vel hian in lo en thin a chu chu kan ngaihtuah a mi sanghnih tam zia te kan ngaihtuah a ropui hi ka ti em em a tihian ka ngaihtuah thin a ka thiante bulah pawh ka sawi thin a mi sanghnih bulah hian thu an sawi dawn ta ila a ropui tur zia te hi ka ngaihtuah thin a tihian thiam lo tak takin thu te kan rawn sawi thin a enge video te Minecraft te ka rawn khel a, nangmahni entertain tura ka lo awm hrim hrim te pawh hi vanneih ka inti a. Ka channel te in lo subscribe a, ah video te in lo like thin te kha a lawmawm em em a, chuan in sawi hmaih theih loh comments na te min support na tam tak kha ka hmu thin a. Chunching zawng zawng ah chuan lawmthu sawi duh a hei 1.19 kan khel thar leh tawh dawn a, tingah te pawh chuan min support na tam tak kha ka mamawh leh dawn a, i lo la subscribe lo nih chuan lo subscribe la, video te hmuh na miti nih chuan lo like la, chuan in lo comment bawk ang a, comment tih ah khan comment tur. Pakhat a awm a chuan hei name tag kan nei a name tag hi mine chhunga kan hmuh kha a ni a name tag a kan name tur chu tun tum chu umm hei tunah hian puffer fish ka lo man a umm khawnge khawnge kha umm tah hian puffer fish a awm a puffer fish hi a thin chhe khawp mai a a hming tur lo phuh ula. Tah hian kan lo khawi a nge kha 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 oi a despawn mai loh nan khan tikhanin ih a hming lo phuh ula episode leh chuan hming neih kan tum tawh dawn a nia umm awle tikhan video tawpna chu kan lo siam tak tak tawng a. Episode leh chuanin 1.19 te pawh kan 1.19 a update te mangrove biomes te deep dark te pawh kan explore thei tawh tur a ngai ila adventure te kan lo nei leng a tun episode ah chuan hei thlai te chaw te kan nei a in te kan nei a hei chenna tur kan nei a chuan bawng leh beram te pawh tam tak kan vulh tawh a ar kan vulh bawk a chuanin nge kan siam a dang lava lava generation te pawh kan siam a thil tam tak kan lo ti a. Umm tunah chuanin adventure tak tak kan nei thei tawh dawn a episode leh kan hmu leh theuh dawn a ni aw bye.